zirlai ni lai chuan school hun chhung hi kan hne hle thin chol chhung a rei lo kan ti em a homework ti tur atam thei si Lehkha zir chol san kan chak rum thin ani ti ro Khawvel mun shanga zirlai te po in hetiang ril ro hi pudeu forma se zirna hi kan ta na poimo ema wangin chol san chi ani lo ani tun tum zo pro video a hian Khawvel mun shanga school kaldan shang kan clear ho le dona channel subscribe like comment le share kha o school mun ma campus school campus te hi in ang deuh vek tura kan ngai ani chuan kan ngai swal der ti na ani building hlui le chep taka ni tin hun kan man chin la yen Jai Shri Periwal International School Jaipur India building hi lal in ani deuh ber mai he building hi chuan school a yen Disney kul ro pui a ang ber zok he school a hian Khawvel mi house chung chuang fa te chau an lut pha a tennis court private pool shooting range sakor dana le theater thlengin a oma art room te phei hi chu anal lutuka Disney film ami nizok om takani ni e irin ange khan school fee po asang khop mai zirlai tam khat atan cheng noi sari sing sari sangriat angaya keini tan chuan lu ve ngai na om lo ngal ringot ti achiang hle mai he school room an hi to kan ti chuan kan soile tur phei hi chu kan ngai thangam lo hial mai the ani Rosey school Rosey hi Geneva Switzerland boarding school ani a mi house chung chuang te chau lu phak na school ani he school omna hi park ni om zok takani a school building zinga hian Carnel concert hall hi an chuan vor ani a he UFO ang tak building shape a hian mi zakwa an lenga abanga hian dar thalang lian tak man vekani a achung lam moi takin an chei bok helai mun ba ka hian Rosey hian mundanga campus dang an neya classic la yen tlang moi tak gasted a school an kal thin thunga helai mun hi world class ski resort ani bok an chet latna vel hi nuam tol na mun ani deuh ber maya asian so po asang fia khop mai dollar noi khat singa sang sari kan poisa chuan cheng noi za sum ni don ani school building le campus ro pui le changkang tak a lai hian Khawvel le lam nen ero an in ang lo hle mai Dongzong Primary School China a Guizhou province a thingtlang khopakhata chuan school building nei lovin puk lian taka Lehkha an zir chin helai borvela an khosak a har save hlom hle a mache an fate zirna an ngai poimo ve si a ti hian lua man choi lovin puka hian school an kalve thinani he school hi kumsang kha chakwa somriat pali dai to tangkhan an local pui to a awanglai chuan zirtir tu pariat le zirlai za somriat paruk zet an om thina rwa le nisalaka he puk hian a hlia khu thinani ma se van doi thlak takin Chinese thunei tu ten kumsang ni som pakhat khan an khar tira ramdang laka an ramlanda na ti chiani in an shat wangani Long School Bangladesh a hian monsoon season wanglai chuan aram 70% zet achim pil thina rampumin an buai lui thina ni rwa tuyatam ema wang hian an zirna school po tui lianin achim zinga atel ve lo theilawa heti chung hian zirlai te chuan an school an lapan zel thawani he har sana chingfel tur hian thilrem chang tak an ngai twa chhuaka Polian tak pakhat shidulai shwanirwar shangstha chuan school lang thei an siam chhuaka longa Lehkha an zir thinani heng long te hi zirna tur chawatan an siam lova nopang infiam na tur po an siam tela electricity an mamotok siam chhuanan long chunga solar plate an da bokani long school wang hian monsoon season wang lai pon zirlai ten an zirna an chunzom thei pha a zirna an hlut le ngai san dana chang hian keini po in zirlai thar zir chhuwa kela kan ti hle mai Rail Station School India ram hi Khawvel mishing cheng tam na ber do tu ani boka mi chi shang kan tam hle chen khat an hausak em la yen a chen om loka mi re thei em a om ve thungani India a cheng 25% te hi re thei bak ber le zwala ngai ani a
hetiang hi ani awangin chung kotam takin an fate skula an kaltir theilawa kuddo turin mishing tamna rail station vela an tir thinani hengno pangre thei tak tak din mun khongai thak zia an mu hian pol chen khat chuan rail station la Lehkha an zir tir thina ziak le chiar mai ba ka thil chi sang sang an zir tira eile in tur thlengin an pe thinani uniforms zirna ina chuan uniform kan hak thina wangin zirlai te kan in angtlang vek thin zirna in sang sang te uniform in anglo hlom hlea then khat kan thlir ho le don ani England chuan Mizoram ang thovin zirna in sang sangin mani school uniform big an nei veka mei chatan chuan khowot nuaya ke kur hak phal ani thunga kholum chuan pon fen an feng le mai ani heti la hian school chen khat chuan kholum la yen mi patan ke kor bul hak an phal lawa hewang hian iska devana zirlai mi panau pangte fing takin an che chwa kani mi patan ke kor bul hak phal lo na dan ma se pon fen khapna a lo thong mi panau pangte chuan an va yen an lung oi lo na lan tir nan pon fen an ron feng vekani an ni chau hi pon fen feng an ni lo Quebec Canada a po kumsang ni som ni khan mi paten lung oi lo na lan tir nan pon fen an ron fenga an ni hi chu ke kor bul hak khap wang ni lovin kholum lain me chia ten kor fual tak an hak anga iwang ani zirlai mi pale me chia ten lung rual takin ma an latlanga heta tang hian Khawvel mun sang sanga mi pale me chia ten uniform in angkhat an hak theina tura norna movement alo piang chhuaka mi pale me chia ten an du zong uniform an in bel thei to ani heti lai hian Englana zirna in chen khat ero man lai an ti dan an lakal pui thowa kumsang khat changa somruka din to Christ Hospital School chuan adin tira uniform ang chia chia tun thlengin an la ring ani kumzanga don chu korfual kong shen mozarong se an in bel to a Harry Potter movies ami nen po a in ang khop mai Japana chuan high school a mi paten uniform dum de ofek sipai uniform ni om tak anin bel thina mi chiaten long sipai uniform ang de hlek anin bel thung he European naval style uniforms hi seifuku anti a sipai te uniform ang an man na chan chu zirlai no pangteril ruwa in thunun na discipline tu antum wangani sipai angin phekhok dum bun lovin avaran bun thunga uwa baki ti in an soi in chunga bun chi ani a chuat abal lo na turatan anti ani Japan rama chuan in chung lu donin an phekhok bun lai an phel thina skula chuan an lu donin zirlai ten uwa baki an bun china da thatna bik an nei vekani Japana Saga Prefecture a school som palia chuan Denmark tak an neya ke kor te thlengin avar an hange ngei turani zirtir tu ten ke kor te var an hak le hak lo check turin an ke kor te an phel thak tira rong dangan lo ha ani chuan an phel tir hial chinani ma se he Denmark sak tak hi kumsang ni som ni pakhat atang khan Japan sarkar chuan ati topa tuna chuan zirtir tu ten zirlai te ke kor te hak rong an endik to ngai lawani Lehkha zir hun chung Khawvel mun sang sanga school a Lehkha zir hun chung reizong a in anglo hlom hlea America a chuan zing daria ta school an chantlang puya minute somli vel lunch break an nei nuwa tlaidar thumatang thum le chan level thleng Lehkha an zir china darkar sari chung vel Lehkha zir ang an ni heti lai hian China ero chuan dar sari le chan via school an chana chuna lunch break darkar ni vel nei ma se tlaidar nga thleng school an kal thin hebak a hian school tam takin evening self study class an nei china zandar kwa thlengte Lehkha an zir chhun zom china ni hemi nuwa hian an homework an ti thei chawa ti chuan an mu thei ve chawani he hi achan ber chu universities tha a kalturin zirlai te anin elna sa ema no pangte an ni laya tangin momal taka Lehkha zir an in zir tir china ni China ba ka hian a chen om lokram South Korea a hian school hun chhung a rei hle boka zingdaria de tangin tlaidar li thleng school a Lehkha zir nan hun an manga hemizwa hian zirlai ten an classroom an ti fai le vek phota chumi nuwa chuan private class emo tuition an la le thina zanrei tak thleng an zir chin an school hun chung darkar riat baka darkar li emo darkar nga vel Lehkha an zir bel china ni
soitur dang tam takla oma se du tok le phot mayang o school le khazir nuam itvm comment lama min lo shil vela ichade dan chia theina turin I share ke donia o